hei hi mizo dam doi thalut tuk mai ni am vakip ani a vakip te hi runa dam doi hena tha em mai a hei thlir ran olem em a na var le a hring in oma hei vakip hria san na em theina chunia runa hena tha em mai hei runa te han le thana te hian vakip hi ton nan tur ania tian analai taka khan chon vei lo te a khan dam le mai do ani vakip te hei tuna ka soi tuang khan na avar le a hringin a awma hria than olem ema mizoram a pawh na tam ve pawl tak an ni chu hria teng tur ani hei hi sanghar hmai ania sanghar hmai hi an tam vak lo a ram hnuai a lo hi chuan dai a hin awm zeu zeu a pem thar dam doi te hin a tha em mai ni sanghar hmai hi hria teng tur ani hei hi lo nuar ania lo nuar hi chu kan hre vek awm me khoi hian tian a in chip theia hei hana dam doi a tha em a hana hian teng somila belila adam song song the ni hana po hi hei hi chu zong ta ni kan hre chiang ve em zong ta hi dam doi tha em mai nia i ei tam lu tuk ero chuan pum tan hian enge enge ko thalo te poi siam ve theia amai ro chu tha that em na kan soi do ni zong ta hi pile dam doi hina tha em a zong tai fiber tama chuan chuan pile thalo nei tan hian se khup thur nen hina tha em mai ni zong ta hi han ei la pile thalo wang har san nei te hian zong ta kan ei chuan kan ek te alo ne ma te khan hi a tha em mai ni pile thalo nei tan pe chuan se khup thur le zong ta hi chu ei nge tur ani a tha top ani top mai ni zong ta hi chu mun tina hian mu tur hi ama ama hi lo tui ang reng boka chu pan chuan dam doi tha le tui takania chu bang chuan bazar ate point mu tur mai te hi om atama chu ban chuan pail thalo nei te tan chuan zong ta hi enge tur ani hei hi japan no ania japan no hi dam doi tha em mai boka nia pem thar dam doi thalut tuk mai ni atlang sam hi kalwa tilang tel lawa tlang sam le japan ho hi pem thara hian in sa palte lawm thei ram hnoya huan sam te pon khan nuai noka pema hian bel vat tur ania hei betadin te nen te ang reng ani pen a thalut tuk pema hian chuwan chuan ram hnoya iloin sat palte iloin niam palani pon japan hlo le tlang sam ti apema khan ibel vat tur ni chuan athi chuak te re ngal da uvat theini chutiang khop chuan a thani hei a hna hi chu kan hre chiang ve awm me japan no hi chu ole ka ti zong kha tuna re zong ka lo ti thei chu nia ka channel te mino subscribe pa mino like sak vek turin ka nge na cheu